Hello. Tuntuma chuanin Indiana State, Indianapolis ke ni Zohnahthlakte na kan pan na sat em2 Damdawiin lian le tha em2 pahnih rawn chhop ka du'a chung te chu Franciscan Hospital le community hospital te anni a heng te hi Indiana State a chuanin Damdawiin lian ber te zingami le tha ber te zingami anni a chuan helai heng Damdawiin pahnih chhavela hian ke ni Zohnahthlakte kan cheng tam em bawk ani tuna ron lang mek building hi Franciscan Hospital ani Franciscan Hospital hi an changthlung em Damdawiin hi alian turu tapa compound te ni se azau em parking area te zau em bawka chuan thok tu te an fel em damlo te an take care thiamin damlo te tana nuam tur hian an nom thiam em nurse te le doctor te thok tu chi sang te he pan hi an man hlang ngoi ni chuan heta hen kan Zohnahthlakte thok tu te chi sang nom ve bawka he tuna ron lang mek hi outpatient center building bikanya number 60 hin hunga number building tin hian number annei feka chuan building hemi center pakhat ringot thi ke ni Aizawl civil hospital tiat loi ania han ngai to ula alian dan tur zia chu in tha thiam menga ti chuanin center chi sang oma surgery center cancer center orthopedic center he orthopedic center chu dinglama building he ni ta tang hian chi sang om ta heng hi Franciscan building vek ani ta cha hetila hi parking area nia parking area te hi azau em ka tilang vek seng lova heng te po hi ti chuanin azau awang hianin he minibus kan sha thiam dan tur chuan shuttle bus ti nan ko hemi hianin damlo hi asoi kwala building an kan duna khanin an car phang na mun atang khan amamo tang kha point ever ready na oma chuan hetila hi heart center entrance ani ta heart lem te in hoi mo tang hian hemi building heart center building big ani le ta tang chuanin he tikhanin building kha shan no ma chikim tup mai ne duhthusam he ne chuan hetilai building hi hetilai hospital hi tawng thiamlo tan chu duhthusam ani tawng chitin reng hian lettu interpreter chi sang an nei ke ni Zohnahthlakte zinga hianin he tawng chi sang kan nei ti kan tha thonga mi zo mi mara lai zo phei zo tung pai te kangte tha do matu kuki mar mo kasoi vek sen lo tang chuanin kan nei ta chung te chu an let thei do vek ni ke mani Zohnahthlak vekin an let ani hemi hospital hian hial kan vanin entir chuan chumi tawng chu entirna mi zo mara lai po kha falam mo khang zong kha kan du kha kan thlanga kan mo kha ti khanin lettu tura khati khanin an ko mai ta tang chaw min lo let saka kan ramah kan in entirang chen du tokin kan du tokin kan tongin kan sei thea kan mo zong kan ti the ne athamwan thak em mai ne ke ni Zohnahthlakte kan in dai to em hetila Indiana State hianin kan a cheng he kan tam bawka khoi mu na po hen ni se in puiton tur he kan in dai zai to em ne duhthusam he ane top mai ni abik takin hetilai hospital ngat phei chu chuanin on hi anuam em azawin an chei nuam em damlo tan chuanin mithi atiha dam le mititlai tur hianin an chei thiam em bawkani etilai te hi dil te hin hunga dil te hi mit te hi atitlai em borak te an ti thiang hlim em bawka chuan he tuna building ron lang hi main hospital ni china kan lo mu to opposite lama omania he in check up na mun be kanya ta hen blood work te le test sang ten ti thina ke ni po ta hian kanin enter ve thina chuan hetila atang hianin ti turnga enge motul dang om chuanin main hospital lama ta kha min an refer atang khanin kan ti le thina cho helam opposite lama hian building
dang po oma kalau tilang vek talava chuwang chuanin min lo hre thiamula chuanin hey helai CVS pharmacy building ron lang hi damdawiin chitin reng an zawrhna hmun ania ti CVS pharmacy hi Indiana state a chuan alar mai hmun tina mai hian hmu thei tur hian oma tuntuma chuan hey pharmacy CVS hi karon tilang big ka adang pharmacy hi chu lar tak hi atam ve na in karon tilang lo ni chuanin so tuna building kan hmu mek hi Franciscan ni china kan lo hmu to main hospital car-nena aral atanga alandan nia alenjia chu in hmu thei menga anom zia te a compound vel te somo chuan hetilai tuna building ron lang le mek hi community hospital ania community hospital hi keini Zohnahthlakte kan pan na se em bawka Franciscan hospital anga kan pan na sat em anni bawka ni an thiam em bawka hemi hospital a hianin damlo te an take care thiam em bawka ni chuan hospital kan tlan pel apianga kan hria chhuah zia mai le hemi ni kan kal ni kan lung ti che em2 chu kan koshan upa hetilai a hian vandoi thlak takin hun lo taka mol min lo liam sana chuwang chuanin he kan lung te a chle thina hemi ni po hian kan lunga che em mai ni hetilai a kawt le a chhung vel kan velu hian tha chawng lo thei lova voini thleng hian kan ngai awang lo ani kan ui tak zet ani ole he a chhung lamte ron tilan vek chu ka chaw viau na in a chhung lama video record hi RMC lova chuwang chuan a pon lam chaw hi karon tilan thei zong chu ani a min lo hre thiam mai dan nia